In awmhmun theuh atanga damna inkhawm a lo tel zawng zawng te Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a. Zaninah vawiinah pawh kan ti teh ang, damna inkhawmna hun kan hmang dawn a. Damna kan tih hian taksa damna hi kan tin zawn nghal em em a, chu pawh chu nasa takin zaninah hian a thleng dawn a. Amaherawhchu chu chauh lo pawh thinlunga na nei te pawh damna in chang dawn a, sualina a phuar leh a hliam mek te pawh in hnenah damna a lo thleng dawn a ni. Chu chu tawnga changtu ni ngei turin thinlung takin zaninah hian Pathian chibai kan buk ho dawn a ni. Thil pakhat han sawi hmasak duh ka nei a, han sawm duhna chu ka nei a ni. Tunlai chu ka tawngtai nain Thlarau Thilim hian keimah hian min rawn bia a, he thui sawi thar leh a nei tlat mai a. Lalpan rawngbâwl tura hriak min thih ve tir ni khan Isua Krista hniak hnung zui turin min thlang a, hriak min thih a, min ti bawk a ni. Isua kha engtin nge rawng a bawl kan tih chuan Isua khan thu chauh a sawi ngai lo a, damlo te ti dam a, ramhuai te pawh hnawt chhuak thin a ni. Isua Krista hniak hnung zui tura min ti a nih tak meuh chuan thusawi rawngbâwl hna chauh thawk turin Lalpan min ti lo va, damlo te hnena tawngtai tur te, ramhuai te hnawt chhuak tur te pawn Lalpa hian min ti a ni. Amaherawhchu chu kan tun boruak vel vang te pawh hi a ni ang. Thusawi rawngbâwl hnai chu kan kalpui reng a, amaherawh chu damlo te tana tawngtai rawngbâwlna te, saltanga chhuah zalenna rawngbâwlna te hi kan kalpui te deuh a ni tih Thlarau Thianghlimin tun hnai chu min hriattir thar tlat mai a. Chuvang chuan tun kar atang chuan kan ti nghal teh ang. Tun kar atang chuan thaw leh nizan apiangin A tak ngeiah a duh leh mamawh apiang te tan rawn tel theiin inkhawmna buatsaih kan tum tawh dawn a. Chu inkhawmna kan buatsaih chu hetah camera lo lain Pathian nia kan ti chhuak ve leh thin dawn a ni. Zanin anga tia YouTube ah leh TV atangin lo en thin kha tungkar atang chuan a takah a duh leh mamawh te tan a rawn tel thei tawh dawn tihna a nih chu. Amaherawhchu kan tun boruakah hian ruahmanna fel tak neih erawh chu a ngaih avangin a rawn inkhawm tur te tuna phone number ka rawn dah lanah hian rawn insawi hmasa turin kan han ngen duh cheu a, ruahmanna fel fai tak kan tun boruak nena kan neih thiam theih nan a ni. A tak ngeia thusawi ngaithla duh te inthlahrung miah lova rawn inkhawm turin kan sawm cheu a, Taksa ah damna beiseitute pawh inthlahrung miah lovin khawi atang pawh a duh apiang te thaw leh ni zan apiangin tun April ni 12 atanga tanin inkhawmna buatsaih kan tum dawn a ni. Phone number kan rawn tar lan a rawn inkhawm duh rawn insawi te chu a hmun kha kan rawn hrilh ve dawn thung cheu a ni. Tichuan zaninah ve thung chuan TV leh YouTube atang in rawn la tel a, damna inkhawm hi zanin atang hian kan tan dawn a ni. A luang liam, TV leh YouTube atang pawn mi tam tak thlarau thirimna khawih dawn chauh a. Thlarau thirim chu engmahn a dai dang ve lo. Hmun pawn a dai dang ve lo a, hun pawn a pawlh dal ve lo a ni. I awmna velah khan Lalpa thlarau chu a khat a ni tih ka hria a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan a khawih dawn che a, a ti dam dawn che a ni. Tichuan, a luang liam tah khan i lo chang phawt ang tunah a takah ngei rawn chang ve turin, a takah ngei temtu ni turin thaw leh nizanah rawn inkhawm turin ka han sawm chhunzawm nghal bawk duh che a ni. Zanina kan thupui tur chu Isuan enge min pek a duh? Isuan enge min pek a duh tih thupui Thlarau Thianghlimin min zirtir ho dawn a ni. Kan thu hriat tawh, lo ngaihthlak tawh, kan lo pawm tawh dah dah thain Thlarau Thianghlim zirtirna hi ngaithla turin ka sawm hmasa duh cheu a. Enge Isuan pek che a duh? Inchhungkua kha Isuan enge pek cheu a duh? Isuan enge min pek a duh tih hi ngun takin Thlarau Thianghlim zirtirna hi i ngaithla ho ang u tiin kan insawm duh a ni. He thu kan sawi dawn hi chuan ka testimony hi ka sawi hmasak a ngaiin ka hria a. Pathianin rawngbâwl tura min thlang a ni tih ka hriat a, Pathian hriak thihna kan dawn tirh chhoh lai khan Mizorama thil rawn thleng tur hi Thlarau Thilim hian min hmuh tir hi a nei a. Taksa enge ka hre lo a, Thlarauin ka awm, Pathianin a hria ang. Mizorama thil rawn thleng tur hi fiah tak mai hian Pathian hian min hmuh tir a. Chu thil rawn thleng tur min hmuh tir chu Mizoramah hian kan la tawn ngai reng reng lo. Harhna ropui tak leh nasa tak hi a rawn thleng leh dawn tih hi Lalpa hian min hmuh tir tlat mai a. Chu harhna chu mimal ken harhna ni tawh loin thalaite hnenah a thleng dawn thung a. Khawtlang leh Kohhranah thalaiten harhna an keng mai tawh dawn a ni. Kohhranah Kohhran thalaiin khawtlangah thalaiten harhna hi an keng mai a. Chu chu Pathian min hmuhtir dan kha mak khawp mai. Chhum atang hian ka zuk en tlat mai a. A mak hi ka ti khawp mai a. Mizorama hmun hrang hranga thlarau thilin mei alh thalaiten an ken chu chhum atang hian ka zuk en a ni. Tichuan keimah ngaihdan nge ni ta ka hre lo va, kei chuan ka ngaihdan chuan chu thil a rawn thlen chhoh tak takah chuan kei chu ka thi tawh mai dawnah ka inngai a. Mahse Pathianin tih tur min pek a nei a, chu harhna hmahruaiah chuan ka tel ve tur thu chiang takin Lalpa hian min hrilh a ni. Chu thu chu kan team phei chuan kan thlahlel em em mai a, tawngtaiin kan thlir lawk thin a, Mizoramah thalai ten harhna mei alh danglamna a rawn ken tur hi kan nghakhlel em em thin a ni. Khawvel pum Covid in min rawn nuai ta a, min lockdown ta a ni. Hri a leng a, kan hlau em em mai a. Khawvel zawnga thlir chuan khawvel dictionary atanga a lan dan chuan rawngbawlna pawh chawlh hun a ni, biakin pawh khar hun a ni, boruak tha rawn inher chhuah nghah hun a ni tih ang khan khawvel a thlir chuan a ngaih theih a ni. Nimahsela Bible thlir ve thung chuan heng hri leng te, indo thuthang te, ṭam tla te hi ama zawngai chanchin ṭha kan hriat tir a tum hmanrua a ni tih Bible in min hrilh si a. Chuvang chuan kan mitin a hmuh ang ngawt ni lovin Bible a kan hmuh dan ang zawk a rawngbawl kan thlang a. Pathian pawn min lo thawhpui nasa khawp mai. Kha Covid lai vela kan rawngbawlna phei chu Covid hma zunga kum tel kan rawngbawlna ai khan a thawh hlawk zawk te hian kan hria a, a hril zau zawk te hian kan hria a. Zohnahthlak te awmna zawng zawng phei chu a hawl kim viau ten a lang leh nghal a. Kha hri leng kha chanchin tha hrilhna hmanraw remchang lutuk hi a lo ni nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel a rawn thleng chho zel dawn, a rawn thleng chho zel dawn. Boruak tha nghak turin Lalpan min ti lo va, heng thil te chanchin tha hrilhna hmanrua atan Lalpan min pe a ni. Mi thenkhat chuan han ngaihtuah let ula, in la hria em? Zan khat. Mizo te zingah thlarau thilin hnathawh nasa tak a rawn thleng a, kan awmna apiangah veng tin khaw tin deuh tawh thlarau thilin mei alh chu a rawn thleng a nih kha. A ropui hi ka van ti tak em. Kha thil a rawn thlen lai Mizoram pumah Mizoram pawn thleng a a rawn thlen lai khan thlarau thilin chuan ka hnenah thu a rawn sawi a. He thil hi a hma min lo pek tawh harhna rawn thleng tur hmahruai a tem chhinna a ni tih hi Lalpa hi min pe a ni. Ka thinlung chuan kan tem chhin ta maw? Eu, kan tem chhin ta. Tichuan Lalpan a thawk chhunzawm zel ang a, thalai dangte a hmang tawh zawk ang a, kei chu Pathianin a hnenah min hruai vat tawh mai tura inngaihna ka nei a. Tichuan Pathian hnen atang chhum atang Mizorama thil thleng kha zuk en tawh zawk tura inngaihna kha ka nei ni. Khami hnuah phei chuan ka thusawiah mi thenkhat chuan in la hria em ka hre lo. Ka dam rei inrin tawh lohna thu te ka sawi ka sawi a. Thuchah hi Mizoram huap phei chuan tun hi ka rawn sawi hnuhnun a ni maithei te ka tih kha. Ka intawng kha kan pal bua nge ka hre lo a, keimahnia thil lo thleng tur keimah temin ka lo hre lawk ve deuh nge ka hre lo a. A hnu lawkah motor accident rapthlak tak mai rangva mualah kan tawng a, thi lo a ruangin kan chhuak a ni. Kei phei chu kan la rei bik hle mai. Amaherawhchu chu Mizoram mipui ten, Mizo fa ten nasa takin min tawngtai pui a. Pathianin chu tawngtai ni chu rawn chhang a, min ti dam leh ta. Keimah taksa ngawt hi min ti dam in ka hret ta lo va, min kai tho leh a ni. Thlarau thar a rawn bawl turin Lalpa hi min kai tho leh tlat mai a. Chutah chuan ka la dam ve na chhan tur thu pawimawh tak mai hi min pe ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sawi nawn leh duh. Ka la dam leh na chhan tur, ka la dam ve na chhan tur thu pawimawh tak mai hi min pe ta tlat mai a ni. Tichuan ka sawi ka inla hriat ka ring. He khawvelah hun nununga thil thleng a rawn awm chhoh hi chanchin tha kan hrilhna hmanrual tur a ni tih kan sawi tawh kha. Tichuan Frederick Lalrindika chuan Bethel Ministry team te chuan hril viauin kan lo inhria ni maithei a ni. Khalai TV Home Crusade te kan rawngbawlna te kha. Nimahse Lalpan thlarau hriak thar min thi a, thlarau thar a rawngbâwl tura min an tih leh chuan hun hnuhnunga Lalpan a miten kan hrilh tura a tih tak hi kan lo la hril pha miah lo mai tih hi min pe ta a nih chu. Hun hnuhnunga a miten hril tura a tih tak mai hi kan lo la hril pha miah lo mai tih hi Lalpa hian min pe ta a nih chu. Bible kan en chuan Mathai bung 24 chang 14 ah hian Pathianin kan hrilh tura tih tak mai chu a rawn inziak a ni. Kan Mizo Bible ah hian ram a ti a, Mizo tawng hian a fiah loh ka hlau va, kan ram tih ang chi te eng kha a lang thei tlat a ni, land, ram. Mahse helai Bible in a rawn sawi tum chu land, ram ni lo hian Lal ram, kingdom, a sawina zawk hi a ni a. He hun nunungah hian Lalpa hian a miten kan hrilh a duh tak chu he Lalram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattir turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang. Hril tur, puang tura min lo tih tak mai chu Pathian Lalram chanchin tha hi a ni. Chu chu kan lo puang pha hauh lo hi lo nia. Kan lo puang pha hauh lo. Kan lo la puang ngai mang tlat lo hi lo ni. Enge le, kei pawh ka tel. Mizoram ah hian kan thurhil ina a kawh tum. Kan thurhil hian enge min hruai thlen a tum ber. Isua chanchin kan sawi te hian enge hruai thlen tir kan tum ber kan tih chuan Isua kan nei ni chuan kan thih hnuah vanah kan kal dawn. Vana kan kal ngei theihna tur atan hian chanchin tha kan hril thin a ni. Nimahsela he Lalram chanchin tha hi chu dang tlat. Isua hi kan thih hnuah vana kan kal nan chauh ni loin leiah kan dam lai ngei pawn keimahniah hian a Lalram hi lo din a duh a, keimahniah ngei mai a Lalram lo thlen a duh a ni. A inang lo. Kan thusawi tam ber chu Isua chu van kan thlen nan a ni. Mahse Isua Krista thil tum ve chu van min khawi chhoh ringawt ni loin leiah kan dam lai ngeiin keimahniah hian a Lalram rawn din chu duh ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mizo te hi a tam zawk chu kan niin ka hria. Kan ni pawh tih ngam ang. Kan zavai deuh thaw hian vanram kal chu kan duh a ni. Hremhmun tlak kan hlau em em vek a ni. Kan vai mai hian mi dik lo lutuk, mi pamham lutuk a i ngaih te pawh vanram kal inbeisihna chu kan nei vek, kan thuhril a ni tlat. Vanram kal kan duh vek bawk a ni. Nimahsela kan dam lai ngei a keimahnia Pathian Lalram lo thlen erawh hi chu kan phal meuh lo a ni. Isui vanram kalpui chu kan duh a, hremhmun tlak kan hlau hle a. Nimahsela Isua thil tum ve kan dam lai nge keimahnia a Lalram lo thlen, a Lalram din erawh hi chu kan sawi ngai lo va, kan inphal bawk hek lo va, hremhmun tlak kan hlau hle ringawt a, kan dam lai keimahnia Pathian Lalram lo thlen erawh kan phal lo thung a ni. Ngun takin han ngaihtuah teh, thu pawimawh tak a niin ka hria. Vanram i kal chauh hi Isua hian a tum chu ni se, hmanah Isua i neih ni khan a la chho daih tawng che, i dam reng tawh teuh lo mai. Nimahsela Isua Krista thil tum chu Isua i van kan kaipui a tur chauh atan khawvel a rawn kal a ni lo va, kan dam lai ngeiin keimahnia a Lalram lo thlen tir a, kan dam lai ngeiin keimahni a Lalram lo din chu a tum a ni. Vanram kal tur hi chu tam tak an awm ka ring a. Mahse an dam laia Isua thil tum hlawhtling, leia Pathian Lalram in din hi chu an tlem ka ring a ni. Ngaihtuah chiang ang aw, chutah chuan kan mamawh Pathian thil tih theihna te pawh hi, kan chhungkaw mamawh te, Isua'n pek min duh te pawh hi chutah chuan a awm vek a ni. Thil pahnih thum chauh kan ngaihtuah dawn. A hmasa ber atan chuan Isua Krista thil tum lian ber leh khawvela a rawn kalna chhan chu khawvel lal tih tlawm a ni. Khawvel lal tih tlawm a tum a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin mihringte hnenah he khawvela mawhphurhna leh thuneihna a pe a ni. Van chu Lalpa vante lei chu mihringte hnenah a pe a, mawhphurhna leh thuneihna a pe a ni. Khaw pakhata Krismas ruai ṭhehna tur vawk zawng tura inti lo ang takin Pathian chuan min pe a ni. Ka hrilh ang cho chu chu maw? Ka nuih hi za khawp mai a. Khaw pakhat ang Krismas vawk zawng tura an tih pa hi a ti tau an ti a. Chuan a tih tauhna chhan chu an ti. Vawk zawng turin amah khan ruat thlap a ni. Nimahse ti tau tlat mai a chhan chu ruat ni si kha an kohhran upa te khan a zawnna tur leh a biak tur te khan hrilh thlap a ni. Mawhphurhna pek ni si kha thu lo kha inti lutuk a nih chu. Chuvang chuan a ti tau a zawng duh lo an ti a, an ti awm ang lo ve tho ka ti ko khan upa te pawh kha ti rawh an ruat hnenah khan mawhphurhna an pek chuan thu neihna pawh pek tur a zawnna tur te biak tur te khan hrilh vek kha ti tau a ni. Nimahsela kan Pathian chu tiang kha a ni ve lo. Mawhphurhna min pek chuan thu neihna pawh Pathianin min pe a. He khawvela thuneihna pawh Lalpa chuan Genesis bungkhat chang 26 ah sawi, Mihringte hnenah Pathianin min pe a ni. Zawhna mawl mang deuh hi awm thin. Engatinge thlemtu a rawn kal lai khan khati khawpa chhiatna thleng tur si Pathian kha a zuk inrawlh mai loh tih zawhna te hi awm thin a. Nimahsela Pathianin mihringte hnenah khan thuneihna leh mawhphurhna a pek tawh tlat avangin mihringte pelin Pathianin thuneihna a hmang thei lo, a hmang thiang lo, a hmang ngai lo a ni. Mihringte hnenah Pathianin mawhphurhna a pek loh chuan thuneihna pawh a pe tlat a. Engtinge Bible-ah a sawi le? A fiah em? Kha khawvel enkawl tur leh veng tura a tih te kha mihring te an ni a, ramhuai te dodal tura a tih pawh mihring a ni a. Leiah an phuar chu Lalpan a phuar dawn, an phel chu phel dawn, mal an sawm chu Lalpan mal a sawm dawn. Chuvang chuan mihring te kal pelin Pathian kha a zuk chet khalh thei miah lo mai a ni. Chuvang chuan leia thuneihna leh mawhphurhna neitu chu mihring an ni tihna a nih chu. Tichuan mihring chuan Pathian duh danin a thuneihna leh mawhphurhna kha a hmang thin. Nimahsela tuna ka sawi zawh tak ang chiah khan thlemna an tawnah chiah mai chuan thlemna chuan a tulu a tlu lut ta anih chu. Pathian duh dan anga awm ta lovin Setana duh dan anga awm a thlang ta zawk a. Setana duh dana a tluk luh takah chiah chuan a va tluk luhna bawi chu ni ta nih chu. In hrethiam em? Pathian duh dana awm ta lova, Setana duh dana a va awm takah chiah khan Pathian thu awih ta lova, Setana thu a va awih takah chuan chu a thu a va awih a bawi chu ni ta a. Tichuan le, an bawiah. An pu ah Setana chu a tan tak tlat avangin an pu ni tlat tawh. A thu an va awi avangin a bawi ah an va lut a. Chumi a nih avang chuan he khawvel lal chu chiang takin Setana a lo ni ta a ni. In hrethiam em? Khawvela thuneitute chuan Setana thu an va awi tlat a ni. A thu an va awi a, bawi an va nih tak avangin an chunga lal chu Setana a ni a. Khawvel lalah Setana chu a insiam ta a nih chu. Unau duh tak, tuna ka sawi kha a ropui ka ti. Isua lo kal chhan ber chu khawvel lal tih tlawm a ni. Hallelujah. A thei apiang vanrama min hruai chho turin a rawn kal lo. A thei apiang khawvel atanga min la chhuak a, vanrama min hruai chho turin a lo kal lo va. He khawvel lal hi tih tlawm a duh a, he khawvelah ngei hian a lal ram lo din leh chu duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. He khawvel kha Setana lal ram chu ni chiang khawp mai tiraw? Isua a rawn lan te khan Luka bungli chang ruk chang riat ah te chibai min buk rawh. He khawvel zawng zawng a thuneihna leh ropuina hi ka ta a ni, ka hnenah pek a ni tawh si a. Isua bulah khan he khawvel lal a nih zia lo chhal a ni, ka hnenah pek a ni tawh. Thlan lal a ni, pek a nih tawh zia kha a lo inchhal ngat ngat mai a. A thih hma zawng khan Isua khan a ram a nih loh thu hlir a chhal bawk a ni. Unau duh tak ni mah se la, Isua chuan kan chungah Setanan thu neih theihna chhan zawng zawng te, a lalna zawng zawng te chu amah chuan phurin Kraws-ah chuan a thihpui a, a hneh ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. He khawvel lal chu thiam loh changin a tuk tir ta anih chu. A hma chuan kan sawi mah ang aw. Van lal chu Pathian a ni a. He khawvel hi chu Setana lal ram a ni kan ti thin a. Tun thlenga chutiang a la sawi pawh chu kan la awm. Van lal chu Pathian a ni. He khawvel hi Setana lal ram ve alawm, Setana ram ve alawm tih khan kan sawi thin a, nih pawh ni thin a ni. Nimahsela Isua Krista lo kal chhan chu khawvel lal tih tlawm a ni. Chu khawvel lal chu Kraws-a thihna hmanga an ti tlawm chiah mai chu a rawn tho leh takah chuan vanah chauh ni lo, leiah leh vana thuneihna chu ka hnenah pek a ni tawh. Khawvel lal chu ti tlawm a ni. Khawvel lal chu amah a ni tih a rawn inchhal ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Enge rawn sawi le? Khawvelah hian thlaphang leh mang angin in awm thin. Khawvelah. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u. Keiin khawvel chu ka ngam ta. Khawvel lal a nih tawh zia a rawn chhal ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuna ka sawi kha in hrethiam em? A theih theih vana lak chhoh ringawt kha a tum a ni lo va. He khawvelah ngei mai hian keimahnia bul tanin a lal ram chu lo din leh Isua Krista hian a tum a ni. Mihring khan a lo hlauh tawh a ni tiraw? Nimahsela Isua chu mihring fapa ah mihringah rawn changin. mihring ngei mai chuan a rawn la let leh ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan le, Setana chu lal tlawm tawh a ni. Lal tlawm tawh, mahse la lal tum tlat tho a ni. Tlawm tawh, mahse la lal tum a ni. He thu ka inbuatsaih lai te, ka sawi lai te hian ka thinlung awm thin chu tifiah ka ti em em thin. Ka thusawi ngaithla thin chuan ka sawi zauh zauh thin. A sawi fiah nan pawn Burma ram sorkar nen khian ei nang hi ka ti khawp mai. Khi Burma sorkar khi a rawng em em mai a, a mite ti duh dah a, a tawrh tir em, a tawrh tir nasa em em a. An rama thil tha pawh a mite chan tir lo, ama mite a inchhek len tir a. Tichuan mipuiin an tuar a, an ri thei a ni. Nimahsela chutiang reng maia sorkar tha lo awm chu NLD, National League for Democracy, Suu Kyi te kan hriat ka ring. Chu mite chuan an rawn sual let ta a, inthlanpui an awm chiang lutukin sipai sorkar chu an hneh ta. Chu Burma rama sorkar thin chu a tlawm ta, hneh a ni ta. Nimahsela a tlawm tak avang ngawt mai khan kiam rawk rawk, inhnuh dawh rawk rawk kha a lo tum miah lo mai a. A theih chen chen chu la lal, a theih chen chen chu la thu la thu neih, a theih ang ang la awp kha la tum tlat mai nih chu. Tunah pawh khian a theih chen chen chu la awp khi mipui a la tum a ni. Nimahsela mipuite chuan duh tawh lovin lal tlawm tawh a ni, khi sorkar khi sorkar tlawm tawh a ni tih hriain an chanvo chang ngei turin tlawm tawh sorkar chu an hneh theihna tur atana do let an ni lova, an hneh theihna tur atana bei an ni lova, hnehna an chan tawh avangin tlawm tawh lal leh tlawm tawh sorkar chu paihthlak an tum ta zawk a ni. Unau duh tak, vawinia pawh hian Setana hian a thei ang angin lal tlawm tawh a ni chung hian la awp beh che tum a, la thunun che tum a, la tawrh tir che duh nih chu mawle. Natna hmang ten la awp beh che a tum a, ngawlveina hmangin la awp beh che a tum a, thil hrang hrang hmangin la phuar beh che a tum a, lal tlawm tawh inhnuk dawk duh si lo, a seh tur zawng a la phi ni. Vawiin Setana kan hnehna tur atan kan bei tawh lo, Isuan a hneh tawh. A sorkar chhiat turin kan bei tawh lo, Isuan a hneh tawh. Nimahse lal tlawm tawh ni si, a thei ang anga la inhrosa, lal la hrut, mite lo beh tum zawk a hi. Natna hmang te min awp beh a tum a, ruihtheih thil hmang ten min awp beh a tum a, ngawlveina hmang te min awp beh a tum a. Hei hi i hneh theihna tur atan bei tur i ni tawh lo va, hnehtu i nih avang zawkin i phih thla tur a ni a. Hallelujah, Amen. Hnehtu i nih avangin i hnawt chhuak tur a ni a. Lal tlawm tawhin awp beh che tum a, a hliam che a ni. Nimahsela Isua Krista chu hnehtu kan nih tawh avangin Isua Krista mingin damna hi i chanvo a ni tawh a nih chu. I hrethiam em? Sorkar a inthlak a ni. A va han nuam haih haih tak em aw tiraw? Leiah hian thlaphang leh mang angin kan awm thin. Mahse kan Lal Isua chu a lo kal a, lei lal chu rawn ti tlawm ta a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Khilai Myanmar ram chhe vel te hian kan tih tur kan ti lo mai mai lo. Tlawm tawh lalin khiti khawp a la awp a tum chuan a bul vel ami te hian pui sup sup tur kan nia an do letna hian. Kan inrawlhna lo mai mai. Unau duh tak, tlawm tawh lal hian natna hmangin a la hliam chiah. Ngawlveina hmangin a la hliam chiah. Engemaw hmangin a la phuar chiah. Nimahsela vawiin niah hian tlawm tawh lal a ni tih hria phih thla tur te, la hliam chiah tumna laka ta damna thu i sawi te hian helai Myanmar ram thenawm ram ang mai mai hi van ram khi ni ve lo va, van khian a ram zauhna tur atan hian a thawhpui dawn che. A support dawn chiang lutuk che. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual hneh tura bei tur kan ni tawh lova, hneh tawh a nih avangin kan paih thla a ni. Chuvang chuan vawi natna hmanga la ti dam che nih pawn, vawiin Isua Krista meng i natna chu paih thlak ni rawh se. Van sorkar khian a tanpui dawn che, Zahid ah pawh kan tawngtai dawn alawm. Ngawl vei ni em? I hnehna tur atana bei tur in tawh lo. Tlawm tawh lalin a la man bet mai mai che a ni. Chuvang chuan hnehtu in in atang an hmachhawn chiah teh. Van sorkar in a support dawn che. Hallelujah Amen. Van rama min kawi chho ringawt khi tum a ni hleinem. Su Kyi te hian Burma mi hi a thei thei ram nuam zawk USA ah emaw Canada ah emaw Australia emaw a thei apiang hruai chhuah hian tum a ni hleinem. Khi lal tlawm tawk hian paih thla a, khi ram ngei khi an ram a nih avangin an ram a awm ang tak leh an nih ang tur taka ni turin sorkar thar khi sorkar a tum a ni. Unau duh tak Isua ngei pawh hian ram nuam zawk nih kan hriat van rama min hruai chhoh ringawt khi a tum a ni lo va. He khawvela kan chan tur kan chan theih lohna te, kan nih tur kan nih theih lohna laka ta lal tlawm tawh min nawp beh tlat tumtu hi zanin ahin Isua Krista hmingin paihthlak ni rawh se. Chutianga dotute chu unaute u van sorkar khian a support thin, a dinpui thin, a tanpui thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A pahnihna atan ka sawi duh chu hei hi ni, Juda te hi Lalram leia indin, Pathian Lalram leia lo thleng nghakhlel em em tute an ni a. Nimahsela an hai tlat a ni, a pawi ka ti khawp mai. An hmuh thelh a ni. Heta thuthlung luiah leiah Lalram lo din tur Messia a rawn kal dawn tih hrilh lawkna an dawng tawh a. Zawlneite ka atang puan a ni ni. Leiah Lalram lo din tur. Hallelujah, Lalpa chhuk fakin awm rawh se. Tichuan, an beisei em em mai a. Nimahsela, an lo ngaihdan chuan kha Juda hnam Israel mite awp beh, rah beh na hnuai awm lak ata Messia chu lo kalin a chhan chhuak ang a maw? Anmahni rap betu sawrkar chu a paih thla ang a. Tichuan, Juda sawrkar ropui tak khawvelah a ding ang tiin ngaihdan an nei a ni. An an neih dah an an neih chian zia mai chu vawiin ni cham pawh hi ti chiah a nia. Messia tia pawmtu te chuan Isua rawn kal lai pawh khan sawrkarna sual turin an duh tak zet a. Vawi tam tak Bible ah a inziah kha maw? Sawrkarna sual tur an duh ziah. An nghak lel a ni. Kha rahbeh awpbeh an nihna hnuai ata chu Messia chu a chhan chhuak ang tih rindan an nei ta. Chumi tura pawmtute pawh chuan Isua pawmtute ngei pawn chutiang ti tur chuan an ngai tlat mai a. Tungkau ni kan tih ah te ngei pawh khan Isua chu engtin nge sawi kha? Hosana! Hosana! Awmzia chu tunah chhan dam rawh le, tunah min chhan chhuak tawh rawh, tunah paih thla tawh rawh, tunah chhan dam rawh, tunah, tunah tiin an lo au a. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu tunah lo thleng ta, chawimawiin awm rawh se, an lo lawm luih luih. Rom sorkar paihthla Juda sorkar ropui tak dintu tura Isua kha an ngai tlat mai nih chu. Messia ni tih hmu fi em em tu Baptistu Johana pawh Pathian aw te hria thu ro rawn tum te a hmuh. Beram no a ni zia te kawng kal lai kha a hmuh. Nimahsela Juda pa ni tlat. Juda pa ni tlat. Isua rawn lang tawh tih a hre si. Tan inah an la tang leh ta mai kha a hrethiam thei lo. Rom sorkar paihthla tura ngaih lai Rom sorkar tan inah an tang leh kha a hrethiam thei lo. Thu va thawn ta, Isua bulah khan lo kal tura chu ni em? A va ti tha leh a nia, a fiah tawh deng khan maw? Nge midang kan la ngai dawn? Nimahsela Isua chuan hmuh thei sorkar independent emaw, hmuh thei sorkar din lovin kan thinlungah keimahniah zawk hian a lalna chu rawn din hmasak phawt a tum a. In hrethiam em? Keimahnia Rom sorkar paihthla vel phawt ni lovin, Juda sorkar ropui tak kaihchhuah ni lovin, amah ring leh pawmtu piang te hnenah chuan a thei apiang vana khuai ni lovin, anmahnia zawk chuan a lalna ram chu thlen tir a, din chu a tum a, a din ta reng a, a ram a zau a, a zau a, a zau zel a, vawiin a i hnen leh ka hnen pawh lo thleng ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Juda ho chuan hmuh theih sorkar din tur an ngai a, mahse Isua ve thung chuan kan thinlungah a sorkarna a lalram rawn din a duh a ni. Juda te pawn Isua an hai, Juda ten an hai thu ringawt hi kan sawi uar a, keini pawn kan hai, keini pawn kan hai. Anni chuan lei sorkarna rawn din turin Messia an nghak a. Keini ve thung chuan Isua kan ngaihdan chu vana min khawi chho tur Messia ah kan ngai ve thung a. Kan hai ve ve. Nichin a ka sawi tawh. Su chi te khan a thei apiang ram nuam zawk a hruai khan tum ber a ni hleinem. An tum zawk a chu sorkar dik lo chu paih thlak a sorkar thar din an tum a ni. Isua Krista pawh hian a tum chu vawiin nih hian hai suh. Vanah ringawt kuai chhoh che hi a tum a ni lo a. Lei lal chu ti tlawm a, leiah hetah Aizawlah Mizoramah a Zoram thar lampang ngawt ni lovin nangmah zawkah khan a lalna ram chu lo din a duh a ni. Chu a lalna keimahni a lo thleng a nih chuan Zoram mipuite a thleng a nih chuan Zoram thar chu lo thleng a ni zawk a ni. Min hrethiam em? Kan hai ve ve. Keini pawn kan hai. Vana min hruai chhoh chauh tumah kan ngai a, a ni lo. Nangmah khan a lalna ram chu lo din a duh a ni. Unau deuh he thu hi ni ka vei em em mai chu. Han ngaihtuah chiang lawk teh le ngun takin i ngaihtuahna kha han kal zau tir teh. Kan vei em em mai kan ram hruaitu, sorkara fawng vuantu, dik lo, hlem hle kan tih zawng zawng te hi vanram kal duh chu ni vek ang chu mawle. Nimahsela anmahni ah Pathian Lalram a thleng lo zawk a ni. I hrethiam em? Kohhran rawngbawlna pawh hi engatinge nun theih loh? Mahnia rawngbawlna ka kalna pakhatah hian a hnungah ka ding tih chu hre lova a thil tih ve en ka tum pawh a ni lo. Ka hawina lampangah khan ka hmu fuh a ni, ka hmu fuh palh a ni. Anmahni thalai pawl hruaitu ngei mai a phone a lo khawih lai hi ka hmu a, ka hmu fuh kher kher khawp mai a, tak tak a ni bawk a. A phone ah chuan hmeichhe saruak thlalak a lo en lai hi ka hmu a ni. An ke, aw, an KGP hruaitu a ni. Unau deuh thalai pawl hruaitu a vanram kal chu duang kan unau pa pawh khan nimahsela hmuh theih loh lamah hian min phuartu lo nasa lutuk hian kohhrana kan rawngbawlna te a tinung thei lo ni ta in ka hria. Kan vai deuh thaw hian kohhran upa leh pastor te pawh kan bang chuang lo. A piangthar em ti la piangthar e. Rawngbawltu a ni lo em ni ni e. Nimahsela chuti si a va la phakar ve, dawt sawi a va ching ve, a va uikawm ve, engati thenawmte ram a la nek reng mai le, engati nge maw sex video en a la chin em em mai le, engati nge a remchan phei chuan zu in ve mai a la theih le. Unau duh tak, vanram kal chu kan duh vek. Mahse Messiah hnathawh tum hi hei chauh hi ni lo. Keimahnia zawkin a lalram hi a la thleng lo a ni. Keimahniin a lalram lo din a duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. In hrethiam em? Keimahnia ngei mai hian a lalram lo din a duh. Dik lo eiru kan tih zawng zawng, phakar kan tih zawng zawng te hi Vanram kai chu an duh vek, an tum vek. Nimahsela keimahniin Isua Lalram hi a indin lo va, a indin hi kan phal thin lo a ni. Ka sawi nawn leh duh. Isua hian vanrama min khuai chhoh nan chauh lo kal lo a, leiah a Lalram din a duh. Ka rawn tar chhuak vek lo, a sei ka hlauh em avangin. Isua thil tih kan hria a, a hnathawh kan hria a, a thuhril a sermon hi kan hre miah lo va. Ennawn leh mah rawh Isua sermon reng reng chu keimahnia a Lalram lo din zel hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinnia hian zu i in a maw, blue film i en thin a, a remchan chuan sex ah pawh i feel in chuang lo va, zu pawh i in ve leh thei mai bawk a, a tul chuan thil dik lo pawn i ti ve leh thei mai bawk a. I piangthar lo chu ka rawn ti chuang miah lo che a, nimahsela ka sawi chu Pathian Lalram nangmah thleng lo a ni ka ti zawk a ni. Vawiin zaninah hian Isua'n pek che a duh chu, Hlau suh u, Paul tlem te u, Lalram pek che u in Pa duh zawk a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Nangmah kha Lalram pek che a duh. Nangmah khan a Lalram lo thlen tir Isua chuan a duh takzet a ni. A pawimawh ka van ti tak em, ka sawi uar thiam lo zawk a ni. Uar takin ka sawi a, ngai mai ro aw. A tawp ber dawttu tan chuan hei ka sawi duh a ni. Engtinge Lalram chu a lo thlen ang? Engtinge keimahnia Pathian Lalram chu a lo thlen ang le? Mahnia ka thianpa pakhatin ani chuan min nuihzat zawngin a sawi a, Frederick-a hi ah. Isua pawh hi rawn kal dawn se, Lux Isu kum hnih chauh hi la tiang ka tia, min hnih zat zawngin a sawi ni. Mahse khatiang anga min lo hmu hi ka lawm lutuk a maw? A chhan chu leiah hian keimah hian Pathian Lalram a thleng tlat a ni. Hallelujah, Lalpa chhuk fakin awm rawh se. Ka pawisa neih avanga lawmna a ni tawh lo a, thawmhnaw nalh ka neih avanga hlimna a ni tawh lo a. Pathian Lalram chu ei leh in thu hla a ni lo, remna te, felna te, thlarau thil ema lawmna a ni zawk a. Puar awm dan ka thiam a, ṭam awm dan ka thiam a, rethei awm dan ka thiam a, hausa awm dan ka thiam a, ka lawmna kha thil a ni tawh lo a, Pathian Lalram a lo thlen tawh tlat avangin. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te ṭam a tla dawn, lir a nghing dawn, kan inghahna sawi chim a ni dawn, hri a leng dawn. Chuti hunah chuan leia lawmna nei mi mai i nih chuan leiah hian lawmna reng reng ka nei lo tiin i kun dawn. Nimahsela nangmah Pathian Lalram a lo thleng a nih chuan chu lei lawmna ina pek thei lo, van lawmna zawk chu nangmah din a ni dawn a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalram hi Bible ah hian a tlem berah pathum hi langin ka hria a. Pa Lalram, ka sawi hnawng reng reng lo. Kan chawlhna tur a ni. Paradis ah. Nimahsela vanram Isuan a sawi pawh kha thupuan bung 21 kan en chuan leiah bawk a rawn indin leh dawn. Lei a cheng turin Lalpan mihringte hi min ti a ni. Van a cheng tur chu van tirh koh te an awm a, lei a cheng turin keini chu min ti ve thung a. Leiah bawk vanram kha mo a pasal el a peih diam angin van atang lei a rawn chhuk ka hmu tih kha Pa Lalram a awm, kum sang Lalram a awm, nakin ve ve kan la chan tur a ni. Mahse Isua Lalram, Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua Lalram chu Lalpan min pe tawh. Chu chu min a chang a nih chuan leiah a dam lai ngei hian van nen amah chu a inzawm tlat mai a. Leia thil thlengin a nun a khawih tawh lo va. Vana an tiangin leiah a ti tawh zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanram a kal nan mei Isua a zui tawh lo va. Leiah ngei mei amah chuan Isua chu Lal a ti tawh zawk a ni. Chu chu ni Isua lo kal chhan dik tak chu nangmah khan a lalram din a duh. Vawiin Hosana! Hosana! Lalpa i mite tunah chhan dam rawh. Hosana! Lalpa i mite hneh tuah i lalram chu pe rawh. Nangmah Pathian lalram chu lo thleng rawh se. Nangmah Pathian lalram chu leiah khan lo thleng rawh se. Unau duh tak kan mu tan a ni. Ka sawi uar viau thiam lo zawk a ni. Rawngbawltu ni si dawt sawi ching em em mai. Midang hmangaihna la nei chuang lo. Mahni hnathawhna sumdawnna phakar em em. A thei apiang office a ei ruk tum kan ti ho zawk zawk hi. Unau te u, A thi mahse mi tam tak hi chu Pathian khawngaihna hi chu zau em, vanram pawh an kal mai thei, ka hre lo le. Keimah hawn sak tur an ni lo. Tiraw, amah erawh chu ka hmuh zawk a chu leiah hian an hnenah Pathian Lalram a thleng lo a ni. Pathian Lalram a thleng lo a ni. Chuvang chuan lei kohhran hian thil a ti thei tawh lo tak zet a ni. Piangthar lam lam ho, rawngbawltu ni si ho te hi kan piangthar lo chu ka ti lo va, kan rilru leh kan taksa Pathian Lalram a thlen tlat lo avangin lei kohhran hian thil a ti thei tawh lo em em mai nih chu. Mahse Lalpa chuan min pek a duh chu a Lalram min pek a duh a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka tawh ber dawttu kha ka la sawi lo. Engtinge Lalram chu a lo thlen ang? Engtiangin nge Lalram chu a lo thlen ang le? Mawlte a ni. Thlarau Thianghlimah, Thlarau Thianghlimin a lo thleng dawn a ni. Hallelujah! Isuan a sawi lo, Pathian Lalram chu inchhungah a awm a ni, te ti. Ka hre thei. Thlarau Thianghlim awmpuina Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim kha i hnenah a awm a ni. Nimahsela maw, vawinia ka sawm duh te chu hmun kian rawh, zalen tir rawh. Tichuan amah chuan van lalram chu leiah nangmah a rawn din dawn a. Thlarau Thianghlim chu hmun kian rawh. A awm lo ka ti lo va, i pai lo ka ti lo va, mahse zalen tir rawh ka ti mai chauh che a ni. Hmun kian rawh. Tichuan Pathian lalram chu nangmah a din dawn a ni. Hallelujah. Sorkar hmasa chu a thiat a, sorkar thar chu din dawn a ni. Entirna mawl mang deuh mai hi tha ka tih deuh mai kan sawi teh ang. Min hrilhtu hi kan hmang bawk ang aw, min hrilhtu hi Ricky-a ania, Ricky-a ka hmang bawk ang. Ricky hian inchhawng sawm a nei a ni. Tichuan Isua kha a inah a thleng a, Isua kha a dah lal em em mai a, inchhawng khat tawp mai kha Isua kha a chentir a ni. Tichuan zanah chuan Setana a rawn kal a, a ti. Ricky min hrilh a nia, a tha ka ti khawp mai. Isua a rawn kal, Setana a rawn kal ta zan. Isua thleng a tih khan, thleng a tih khan a lo huai em em mai. Mahse Setana chu inah chuan rawn lutin Ricky chu sawi sa hrep mai ni chu. A tuk zingah chuan Isua lakah khan a vui ta, Isu, i awm reng se eng a ti nge? Min pui loh a ti a. Tichuan Isua chuan, Aw, ka awmna hmunah chuan rawn kal se ka bei mai tur. Nimahsela i bula lawm a rawn kal a ti a. E, a ni maw? A ingaihtuah chhuak ta. Ngawi rawh, ka inah hian Isua i lal tir a ngai ni. Chhawng nga tawp a zat ve hi kan pe tawp tih ang. Pe ropui tawh khawp mai. A pe hnem khawp mai. A zanah Setana bawk a rawn kal leh a. Kawngka rawn khi kan hawng leh. Chu pa bawk chu sawisa leh hrep mai Isua khan a la phui reng reng lo mai. A tu khawvar chuan hliam phungin a ni ang chu. Isu nga tinge min pui loh? Aw, i pindan alawm a rawn kal. A ingaihtuah chiang ta ngaw rawh. Ka inah hian Isua hi a la lal zawk lo a ni, a la lal zawk lo a ni. A tam zawk hi ka pe ang. Chhawngkua pe ta vek mai ni Isua kha. Aman chhawng khat a chang ve a. Setana khan hmun ruak chu lo hria ni ngei ang chu. Kha chhawng khatah a awm ve na ah tak mai chuan a va kal leh ta, va sawi sa hrep. A vui leh ta, a vui ngai teh. Isu nga tinge min pui loh. Aw ni maw, i remchana lai a hre fu a sawi sa che ni maw. Chuvang chuan a vai mai hi ka venghim thei lo. Chhawngkua chuan rawn kal se ka venghim tur. Mahse nangmah awmna laiah a rawn la kal a ni. I thuneihna laiah a rawn la kal a ni, a ti ni. Tichuan le, Ricky chuan ngaihtuah ta. Tichuan le, Isua kha chhawngkua pek a chhawng khat chiah luah te kha ropui a tih tawh nen, mahse rilru thlak ta. Isua a zavai hian nei vek rawh. A nei zawng zawng amah nen lam chuan Isua lal zawkna turah chu a intu lut ta. Nei vek rawh. A zanah bawk chuan Setana hi a rawn kal leh. Tichuan le, kawngka va hawn leh a tum chiah chuan Isua chuan a darah a rawn vuan ta. I lo inrawlhna tur a ni tawh lo. I buaina tur a ni tawh lo. Keimah buaina tur zawk a ni a ti a sitna chu va hmachhawn ta ti. Unau deuh ka nun hi khawih khawp mai. Kan nun an Isua hi hmun engemaw zat hi chu kan pe alawm. Hmun zat ve te, hmun tam zawk te kan pe a. Nimahsela kan pek loh ah hian Setana la inrawlh fai thei fo a ni. Nimahsela zanin ah hian ka sawm duh ta si a vaiin pe rawh. Lala chuan puang rawh. Mawhphurhna pe rawh. A lalram chu nangmah thlen tir rawh. Nangmah lalram a lo thleng tawh a nih chuan harsatna rawn thleng pawh amah a mawhphurhna a ni tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Inchhung bungrua pawh in neitu mawhphurhna a ni tawh. I sawi vanram kan kal nan chauh ni lo, keimahni hian a lalram chu lo din a duh a ni. Hallelujah! I sawi kan nei lo ka ti miah lo cheu. Chaw nga in pe, chaw nga in ta a ni. A pe tam deuh chuan chhawng riat an pe chhawng hnih kan ta ni. Nimahsela Isua duh chu Lalram keimahni a din a duh. A zavai mai a luah a duh. Keimahni a lalna rawn thlen a duh. Thlarau thilim nangmah awm, chhawng engzat nge a chan, hmun engzat nge a chan, a zavai in pe rawh. Thlarau thilim chuan Isua a chawimawi thin a, Isua sawrkarna chu amahin a rawn din thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tawp berna tur atana ka sawi duh chu hei hi a ni. Zirlaite pawn inhriat tho ka ring a, British hian India ram hi mi rawn awp tawh a, Mizoram pawh hi mi rawn awp tawh a ni. Chutia mi rawn awp tak avang chuan a thei apiang India mite hi khutah England lamah min hruai thla ruih ruih kher lo a ni. Khu lamah min hruai thla kher lo, min rawn hneh tak avang ngawt hian engtin nge an tih kan tih chuan India ramah hian anmahni aiawh mi an dah a. Chu mite chuan khutah England rama an tih angin India ramah min tihtir ve turin an mi awpte ah chuan hna an thawk thin a ni. Awmzia chu maw kan tawng te, kan culture te min thlak sak a. Khuta England a an tih angin India ramah min tihtir ve an tum ta a. Sap tawng angin India ramah tawng min zirtir ve a, min tawngtir ve an tum a. An inchei angin khuta inchei angin India ramah min incheitir ve an tum a. Khuta Pathian an biak angin an inkhawm thin dan angin India ramah Mizoram thleng pawn. Pathian biak inkhawm dan pawh min rawn zirtir ta zel a ni. Khuta min hruai thla kher lovin heta aiawh dahin anmahni aiawh te khan khuta an tih dan ang khan heta India ramah Mizoramah min tihtir ve mai thin a ni. Unaute chutiang deuh chiah chu Pathian thil tum dan pawh hi lo ni a. A thei apiang hi vanrama min hruai chhoh zel ni lovin leiah ngei mai hian Thlarau Thianghlim chu kan hnenah min pe a. Chu Thlarau Thianghlim chuan vana an tih angin leia kan tih ve a duh a. Hallelujah Amen. He lei zia ang pawh ni tawh lovin unaute u Pathian zia ang zawk Krista rilru zawk kha keimahni in lan chhuah tir a duh ta zel a. In hrethiam em? Ka ngaihdan sorkar hmasa hriatin keimah mi rawn awptu a lalram a lo thleng a nih chuan ama duhdan zawk a rawn lal ta zel a. Hallelujah Amen. Vana min hruai chhoh hi a hmanhmawh ber lo. Keimahni hian a lalram din phawt a duh a. Vana an tih angin lei min ti rawh se. I ram lo thleng rawh se, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan ka rilru ni tawh lo, ka tih thin dan pawh ni tawh lo, ama tih dan zawka chu Thlarau Thianghlimin Krista rilru zawka chu keimah rawn tun din hi a duh ta zawk a ni. Chu a lalna te ah chuan, a lal ramah reng reng chuan hri pawh leng mah se mawhphurhna a nei tlat. Huai takin he thui ka sawi duh, ka tan pawn ka sawi lawk na ni se maw? Tunlaiah hian Pathian chu sawi dal thiam em em mai a rawn chhuak a, an han sawi dal thiam dan rapthlak zia chu Marka bung 16 chang 70 chhuk thla te hi Bible ah awm lo te an ti nih chu. Ramhuai te hnawt chhuak ula dam lo te ti dam ro tih te hi Bible ah awm lo an ti nih chu a mak khawp mai. An sawina chhan ber ni ka hriat chu maw an king nung pha lo lutuk kha an tan phur rit a ni a, paih dan an zawng ni berin ka hria. Nu leh pa te khan in hmeh chhuah zawh lo pawn in fate hawi zau tir hret a, hawi zau tir pawh hawi zau tir lo ro en lo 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 ro an ti ka tih chu awi mai ro. Marka bung 16 caan 17 chuk thlah te awm lo an ti. An ti mak deuh mai chu. He Isua Krista thil ti theihna tak tak tirhkoh te'n an ken te kha tirhkoh te bu ah zo tawh te an la ti leh chu. Tiang em em a pawlh dal thiam mai hi chu a mak hi ka ti tawp. Chu mite chuan an sawi tum ber ni ka hriat chu he khawvel hi Setana an pe ka ti. He khawvel hi Setana an pe, Setana an pe tlat. Lo na mah ila, lo hreawm mah ila, vanah kan la nuam dawn tiin he khawvel hi Setana an pe. Nimahsela unau duh tak vawiin i bula ka sawi chu van dam nan, vana kan dam nan chauh Isua a lo kal lo va, khawvelah amah avanga kan dam nan a lo kal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Isua chu vanah lawn tawh mahse, tuna kan sawi zawh tak chiang khan a thlarau, Isua thlarau chu kan hnenah a rawn tir a. A taksa chu vanah lawn mahse, a thlarau kan hnenah a awm avangin Isua Krista chanchin tha leh Isua Krista hnathawh chu vawinia sual ram hriata a ram tung ding turin hna a la thawk a, thawh zel a duh a, a thawk zel bawk dawn a ni. Hallelujah! Lalpa chu pakin awm rawh se. Chu Pathian Lalram thlen tak tak na mite nunah chuan Pathian thu keinin kan rap dik zo lo a kan hriat hi a thleng dik tlat zel. Unaute u dam lo hi kan tawngtai dam chiang khawp mai. Ramhuai kan hnawt chhuak chiang khawp mai. Keini aia Pathian Lalram thlen tak tak na mi Pu Chawngkhupa kan tih Lalpa mi ropui tak tak te phei chu rul te pawh helai rul hi Setana thil tih theihna niin ka hria a. Khawmual kai kuang te tih te pawh hi Setana thil tih theihna niin ka hria. Nimahsela, rul tak tak te nen lam an lak pawn engtin mah a ti lo a ni. Pathian Lalram a thlen avangin thil siam te pawn anmahni zalen nan chang zawk a ni. Kan rah dik zawh lo avanga Pathian chu paih then tum mai a huat awm tak zet. Chu mite chuan Isua hnathawih a zat ve an then ka ti. Vanramah min khuai a la tum lo tiin sanin ka sawi tum a ni miah lo. A famkimna kan la chang dawn, kan la sim thuah dawn. Nimahsela he khawvelah hian Lalpa hian vana min hruai chho ngawt ni lovin vana an tih anga leia kan tih a duh a. England-ah min hruai thla ni lovin India ramah England-a mite awm dan angin min awmtir an tum a, an tawng dan anga tawngtir min tum a, an inthuam dana min inthuamtir an tum a, an inkhawm dana min inkhawmtir a tum ang khan Thlarau Thianghlim chuan vana an tih anga leia kan tih a duh. I piangthar lo ka ti lo, vanram i kal lo ang ka ti lo. Nimahsela i pumin i rilru leh i taksa Pathian Lalram chu lo thleng rawh se. I rilru chu chhiah niin Krista rilru tun din ni rawh se. Chu mite lalna famkim Lalpan a chan theihna mite chu alawm he hun nunung hian a mamawh leh kan nih a ngaih em em. Ṭam a tla dawn, hri a leng dawn, lir a nghing dawn, Pathian Lalram nangmah a thleng lo a nih vaih chuan i phatsan dawn chiang khawp, i tlu dawn a sawi vek Bible-in. Chuvang chuan he hun nunungah hian leia Pathian Lalram lo thlenna hi kan sawi a ngai takzet a ni. Chu chu Pathian pawn a thil tum a ni. Unaute Pathian a lal tawh zawkna nunah chuan Pathianin kan chungah mawhphurhna a la a, tichina tehkhin thu ka sawi ang khan kan buaina emaw kan tih te hi ama buaina a ni tawh a, lal a ni tawh. Kan mawhphurhna emaw kan tih te hi ama mawhphurhna a ni tawh a ni. Hosana, Pathian Lalram chu i hnenah tunah lo thleng rawh se. Hallelujah, Amen. Pathian lalna chuan a thu hi damdawi a ni tak meuh a ni. Lalram pawn a mite tan chuan an thlarau chu vanramah chuan a kal mahna. Mahse an rilru leh an taksa Pathian a lal tlat lo chuan engtinge Pathian thu damdawi hi an dampui thei ang? Engtinge ramhuai te an chhuah thei ang? Maw? Mahse Pathian Lalram a lo thleng a nih chuan keiin Pathian thlarau vang ramhuai hnawt chhuak ka nih chuan Pathian Lalram a lo thleng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Johanan a tawp nan lo kal tur a chhui ni em? Nge midang kan la ngai dawn? A tih khan Isua chuan mitdel te mit a var a, ke bai te kein an kal a, Pathian te hneh chanchin tha a thleng ta tiin a va chhang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mite thinlungah Pathian Lalram a thlen tawh vangin Isua i Pathian a ni tih an hriat nan chauh a sign ang a dam lo ti dam a ni tawh lo va maw? Heng chhinchhiahna in ringtute zui ang a ti a, ramhawi hnawhchhuah leh dam lo tih dam hi sign a ni thei ni. Nimahsela chu mai ni loin vawiin hian sign pek i ngai tawh lo, Isua i Pathian a ni tih i hre tawh. Nimahsela i la hrisel lo lutuk. A in nun kha a bawr chuar lutuk. Pathian Lalram a lo thleng a nih chuan Lalin a mite a mawhphurhna lak ang zawk hian i chungah, i chhungah nangmah inrawlh a duh a, Lalram pek che hi Isua Krista duhzawng tak a ni. Pathian mah kunin tawngtai ang. Lalpa, kan Lal chu i ni a. Zaninah hian keimahni-ah zawk hian i Lalram chu lo thleng rawh se. I Lalram chu keimahni-ah lo thleng rawh se. Tuna i mite keini pawh kan piangthar lo chu kan ti lo. Nimahsela keimahni hian lalna hmun i chang tlem hle a ni. Lal i ni khawvelah. Mahse Lalpa, i lalna hmun hi i chang tlem em a ni. Vawiinah hian Lalpa, thuneihna zawng zawng pawh hi i ta a ni. Ka thinlung chhungah khawvel thil tam tak ten Lalna min rawn chuh mek e. Mahse aw hmangaihtu, i lalna thinlungah awmin chengin lal ber fo ang che. Lal i ni khawvelah, mahse i lalna a lang tlem hle. Mi tam tak thinlungah khawvela lal maw lalna hmun i chang lo em ni? Zane keimahniah chuan Lalpa, I Lalram chu lo thleng rawh se. Hosana tiin kan au e. Tunah chhandam rawh. Tunah keimahni i Lalram chu lo thleng rawh se. Natna nei i awm em? Cancer i awm tiraw? HIV positive i awm tiraw? Tunah khan che thei lo i awm tiraw? Vanah cancer a awm lo va, HIV a awm lo va, Covid a awm lo va, zeng an awm lo, kal tha lo an awm bawk hek lo, ngawlvei an awm lo. Pathian Lalram chu nangmah Isua mingin lo thleng rawh se. Isua Krista mingin tunah damna lo thleng rawh se. Pathianin nangmah hna a thawh theih lohna chhan, a thawh theih loh thinna chhan i hria em? A Lalram a lo thleng a nih chuan i buaina ni tawh lovin Lal buaina tur a ni. Hallelujah, Amen. Tunah hian thinlung taka Pathian Lalram chu lo sawm turin ka duh che a, Thlarau Thilim chu hmun kian turin ka duh che a, chet tir turin ka duh che a. Nangmah Thlarau Thilim chuan Pathian Lalram lo din rawh se. Kan la tawngtai zel, kan la tawngtai zel. Thinlung takin he hlai lo zawm turin ka sawm duh che a, Thlarau Thilim a khawih dawn che. A rawn khawih mawp mawp ang cheu, tunah pawh kha a khawih cheu, a khawih cheu. Thinlung takin piangthar in ti si, mahse kan thinlung leh kan rilru ah Pathian Lalram lo thleng ngei rawh se. Lal i ni tiin puang turin ka sawm duh che. Khawvelah mahse i lalna a lang tlem hle. Mi tam tak thinlungah khawvela lal maw, lalna hmun hi chang lo em ni? Keimahni ah chuan Isua hi A Lalram lo in din turin sawm tih ang, amah hna thawk ang. Lal chuan a duh ti mai ang. Lo in hawng rawh, ropuina Lalpa chu lo lut dawn a ni. Lal i ni tiin. Lal i ni. Thinlung takin lo sawm rawh le. Hallelujah. Amen. Mi tam tak. Mi tam tak thinlunga. Lal a ni Isua hi. Khawvel a lal maw, lal na hmun i chang lo em ni. Vawikhat leh aw lal i ni ti leh teh ang. Khawvela lal a ni Isua hi van lal chu a ni lo, khawvela lal hi. Hallelujah. Khawvela lal maw. Thinlung takin tawngtai nei lo zawk rawh, van leh khawvel zawng leh khawvel thil zawng te nen Lal a ni a siamtu chu a lalna hre lo te an tam ngei khawvelah an tam ngei khawvelah. Thuneihna zawng pawh a tla a ni. Kan savain aw Lal i ni tih ang. Hallelujah. Kan chhungkua keimah Lal i ni. I Lal hi a lang tlem thin a ni. Min dan zawng zawng pe rawh. Mi tam tak thinlungah. Chawimawina fakna zawng ropuina mawina nen Fakna zawng ropuina mawina nen Lal i ni i ta a ni i ta a ni Kei fak reng ka ngai lo. Chawimawi tak ka ni lo. Nangin changin nei zel rawh Lalpa. Nei zel rawh Lalpa. Hallelujah. Mi tam tak thinlungah. Mi tam tak thinlungah. Ro thil mi khawi cheu rawh se. Fan cheu rawh se. A lal ram lo thin rawh se. Ka thinlung chhungah pawh khawvel thil tam tak ten. Khawvel thil tam tak ten. Lalna mi rawn chuh mek e. Mahse aw hmangaihtu. I lalna thinlungah awmin chengin lal ber fo ang che. Lal ber fo ang che. Hallelujah. Thlarau Thianghlim khawi cho rawh se. Khawi cho rawh se. Khawi cho rawh se. Khawi cho. che rawh se. Thlarau thilin chen chilhna lo thleng rawh se. Thlarau thilin chen chilhna chang kher rawh. Chang kher rawh. Thlarau thilin chen chilhna chang kher rawh. Thlarau thilin chen chilhna chang kher rawh. Thlarau thilin chuan Pathian ram lo soh rawh se. Lua khat che rawh se. Lalpa Lalram chu lo thleng rawh se. Ngawlvaina chu Isua mingin thiah ni rawh se. A chhia chu Isua mingin phelh ni rawh se. Cancer leh natna hrik zawng zawng chu Nazareth Isua mingin lo dam rawh se. Thlarau Thianghlim hi khawi che rawh se. Nangmah Pathian Lalram chu lo thleng rawh se. Setan an chan pakhat mah nei lo. Pathian Lalram lo thleng rawh se. Hallelujah Pakhat aw Van leh khawvel zawng leh khawvel thil zawng te nen Lal a ni a siam ko chu. Amen. A siam tu. A lal na hre lo te an tam ngei khawvel ah. An tam ngei khawvel ah. Thuneihna sawm pawh a ta a ni. Lalini Thlarau Thianghlim a khawih che u, a khawih che u, in hawng zel a khawih che. Pathian Lalram chu lo thleng a ni, a lo thleng a ni, a lo thleng a ni. Khawih che rawh se, khawih che rawh se, khawih che rawh. Chapo in ti ngawih ngawih in awm em? Mi rel ching in ti in awm em? Huatna leh thikna leh khakna khat in awm em? Awini hian Isua Lalram chu nangmah lo thleng rawh se. Ti hian ti leh ho zawm ang aw, chawimawina fakna zawng. Ropuina mawina nen Lalini i tan i kei fak reng ka ngai lo, chawimawi thlak ka ni lo, nangin changin nei zel rawh Lalpa, Lalini i sawm ang chawimawina. Fak na zawng, ropuina mawina nen, Thlarau Thianghlim i mite khawih rawh, khawih rawh, ngaihsak vak lo leh hrethiam lo intihna pawh khawih rawh. Khawi rawh, khawi rawh Thlarau Thianghlim, khawi rawh, khawi rawh. Nei zel rawh Lalpa, khawi rawh. Kan vai haw in pawh ang lal i ni. Hallelujah. Mi tam tak thinlungah khawvel a lal maw? Hallelujah, Amen. Ka thinlung chhungah pawh. Khawvel thil tam tak ten. Lalna mi rawn chuh mek in. Mahse aw hmangaih tu. Mahse aw. I lalna thinlungah. A min cheng in lal ber bawk ang che. Kan vai rawh lal i ni. Thlarau Thianghlim in khawi che se dam la. Isua chawi mawi rawh se. Pathian lal ram a dam na chu lo thei rawh se. Cancer Isua mi lo dam rawh. Ngol vei sawper lo reh rawh. Chiri lo dam rawh. Phuar a ka theh rawh. Khawi che rawh se. Lalpa kan lawm e. I lalram chu a zau chiang a ni tih kan hria. Vawiin hi Israel te chuan lei sorkar din turin an ti hmasa che a. Mahse vawiinah kan hnenah erawh chuan kan thinlungah Aw hmangaihtu, awmin chengin lal ber fawm che. Hosana! hian i Lalram ro thleng rawh se. I hnathawh kan hmuh vangin kan lawm e. I hming kan fak a, Isua hming kan dilin kan inlan e. Amen. Entu duh tak te u, a kham awm lo tak zet. Hei, TV tang ngawt te chuan kei pawn a niangin thu hi ka sawi hlei thei bik lo va. Tungkar tharah thawh leh nizanah rawn inkhawm ve ngei turin kan sawm cheu a. Pathian Lalram chu a zau zel dawn a ni. Phone number kan tarlan hi helai kan tarlan pahniah hian a theih ve ve tho ang a. Damna changte. Thlarau Thianghlim khawihna chang te, Pathian Lalram tun din a awm te kha kan hre duh. In testimony kan hre tak tak. Pathian Lalram hnathawh hi kan hmu chak tak zet a ni. Khawngaih takin message ah phone call ah emaw hian rawn in report turin phone number kan dah hi kan sawm chauh a, rawn inkhawm duh te pawh rawn in report ngei turin kan duh cheu a ni. A ni ang tur ang hi a ni zo lo nasa thin, mahse kha in tema in chang. A famkim leia kan chan theih tawp dang turin Isua hmingin kan insawm a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.